Reporter siawi chu midang te ang thovin milar han yuna ri thalak sak turin aphili na samaya chumini chuan yuna rin ariu mor boyfriend chu tunge ani sui chu atum dia shiadani siawi chuan a hun taka hotel chu awathenga hotel atanga yuna ri le abial pania an soiteron chuak a murwal chuan ami pa chu ami shiat zong aloni zuyi chen atisapa thongle khata nunglam atang anron namdor mai ye chena mazon taka chuan atlu zuya a camera achet pha nge ye chenan alo mo chuan a driver nena siawi chu pui turle motora lo wa shwai lu turin hasilani ye chenan kara reporter lu tira wang chuan yuna ri chu athin rim le a chwa tirwa turin angen zui nima sela arin lo lu token ye chenan siawi chu reporter mai nilovin anupuyani thu asoi tanul mai ye channel le siawite chu no pangte an ni laya tanga thian lo ni ton nia an pa te ve chu business partner ni in an fa te pani chu nu pa an ni nge theinan no pangte an ni laya tang in ne an buat sei sak dai to alo ni yuna ri chuan thian rim de vin kar chu achwa san zui ngala siawi chu ye chenan midang nena an inkar soi chu awang chuan athin rim le a camera siam chatna turin poisa aphut zui boka ye chenala chuan adu du aleina turin ulsam takin a credit card apengal maya siawi ero in lo narin kar chu achwa san zui anna bang ina a ho chu ye chena alo umreng to a ina ye chena a muthut chu athong le a engtin nge alu rengo thei azo chuan ye chena chuan apa in cha bispare apek thu soin nupa anga in khata an khosak ahun ve to thu te chu asoi khumvel siawin athil pek don chu ye chenan alo hong ti amua chu gift chu ye chena unau pa ji kiminga hne na changa adon nia kiminga chu siawi first laugh ani zirna awanga ye chena a ombo lai khan siawi chu kiminga nen an in nai pha le a hunan mangdun de ureng bok nen an indu ton ta ve ni siawin ye chena chu a gift don alo in ringo tawangin a hawa a ya ai tur siam sak turin ati zui ye chena po chuan asoi ang chuan ati vezel maya ma se a ei tur ron chop chua zong chu instant noodles lek lo ni in siawin ei tur zonga han omvel te chu nuama ti berani chumini vek chuan kimingan siawi chu a apartment avatlo in ei tura ken sak boka siawin anom samlo thu asoi chuan damdoi in a shwai ngalatum ma se siawi chuan a serious lo thu soin relote a azia omve mayarin thu asoya damdoi in a kal chu adu tlat lovani chutia an in biak lai chuan kimingan athing pui pek chu a in hong to tia mua a tuile tuilo siawi chu a zot ngal siawi chuan la in mi alo ma se tuya ti thu soin do ta shil rungota ma se a omdana tang chuan do ta soi ti shethiamin ye chenan aron tlo ti chu a shethwaya a thik lutuk chuan ye chena ain a manga ina chu ana sat jok thu a soi rungota siawi chu fo mai atum nima sela siawin alo danga ye chena chu a unau pa ani thule ama po chu a unau pa nupuya nia wangin a omdan chu thil deka ni lo thu a shil chu thu a sha chuan kiminga po a omdan awangena inchira angoi reng taringot mai ani atuka siawi chu zanre ei turin yi chenan aron shwaya nima sela kara hongchia chu meche pakhat hi kara alo thudiam to chu nula chu yi chena milar bel no ani le aring maya chu chuana omati nuam lo hle a omlo na tura oma inshia in kara tang chuan a chuak le taringot mai ani a office lama alet mek lain a boss ne na chang koladong a boss chuan jinhu villa a party na a reporter ani na anga vakal turi na shila atira siawi chuan alo hnial zeta ma se a boss in aron let nuwa nithum chol pek atiama wangin lom takin apum vele mai jinhu villa a chuan party na akal tur te chuan somna card an keng veka inveng tu ne na an card an mutir zel siawi ero in card ane vesi lawa wangin ral khata chang engtianga ti tur nge ti chu alo ngei to meka chuti lai takin veng tu pakhat hian ron mu in siawi chu an boss mi songin naw tu atana a kawe mo alo tia in chung lama shwai lutin ano pang tur te bula an shwaya
in chunga chuan a lut ve thei ta phot mai chu hmuna chuan yi chena le Yunari te po somzinga an lo tel ve boka Yunarin yu chena chunhnai atum viau nima sela yi chena ero in chiang takin adu lo zia atilanga amma chu nai tum boy lo turin ashil mi songin Yunari chuwa panin a khongai thu te chu ashil vel luama chuta Yunari chuan siawi thalak alo entir tunhaya ye chena chu siawi kianga huna man tam hle thule siawi awanga an inkara in hlat sot zia te chu asoi zela mi songila chuan lo soi chat pui ve zelin engtin nge ye chena chu chutiang me che mel thalo le thinglu tu kianga a omdu zogni ti in siawi landan le a izon na te chu alo soi chat pui ve zel chuti lain siawi le ano pang enkol me cheno pang koko ichu an inkom ngei to hle a koko in aril cham thua soi chuan no pang te chu mun pakhata azui luta chuta chuan koko in e turo om thua shilwangani lelama songin ami kwalte ma a chuan thu alo soi meka nima sela a soi zo rwalin naw om tur pakhat hian koko ibo thu aron soi ta hlol mai tin meche pakhatin a shwai chua thu soi zuya athalak enti ratang chuan ye chenan chu meche an soi chu siawi ani ti alo shengal ashil hai hle maya security te chu siawi zong hal turin ashil chuti lain songila chuan ami kwalte a in khongai tir theinan koko ichu afala kani thu soin alo tap der kwal vela athu soi oya lo khongai tok po an ve bok reivak lova siawile koko ite chu an ron let le a security guard ten a enga ma in siawi chu mi khwalte ma a annam tlongal ringot songila in afanu chu kwa in alim chan ala chun zum zel siawi chu koko I kidnap tuwa apu zuya engtiang po in siawin athiam thu soi ma se mi khwalten songi thu soi jok chu an oisak tlat thova police ko ta hlan an tum man to nima sela ahun taka yi chena aron lang siawi chu kai thovin chu muna om zong zong te ma a chuan anupuya ni thule chumia wang chuan somna tel lo po a party na a chuan tel thaya ni thu waisen takena soya tin siawi chu no pangai na takmaya ni wangin koko ipo chu lo veng jok ani thu soibok in chunga chang chuan shwai chuak zuin chu munalo omte chu a thong chiang hle Yunarin yu chena chu awa zuya ama anga isakna adon to lo thu ashil nima sela yi chena ero in chiang takin thil engkim chu asoi fia ta veka akal san zui kara avalu chuan ril runa taka siawi lo chap chu awamu alama pon nain athuruk ala soi chu angai lo chu ashil ta a Yunari chu achian chaber thita unau nu ani thu asoya achian pa in athi ma in a unau nu lo enkol sakturin angena chuwang chawanga isak chu ani lelama songin abial pa yuna ye chena pate ani bok chu bia in siawin a party ati boya wangin engtine motak phubala turin ashila tichuan yunan ye chena bengalina vozuya project lian tak an nei tura share tam tham tak chu akuta hlan turin ashil ye chenan chu project chu mi mal hlok na tur ni lovin mi puite hlok na tur jok ani thu ena changa nima sela yuna ero in adu dana atilavani chuan siawina tor tur thu in ala vozui sham lelama siawi kongkal chu mi pano pang pakhat donation khona wak nen an intok nima sela chu mi pano pang chu abiak don lai takin anu ni om tak hian aron shwai shang ta daya siawi chuan rin lel om de washia in a zui ta zel chuti lanin mi sual panni ten siawi chu kidnap an rontum vane thak takin tlangwal pakhat hian ron mu in mi sual te chu abeya yi chena po aron thleng ve chia bok thil thlenga wang chuan siawi chu ni kho shelovina omzuya yi chenan damdo ina atlan pui ngal aron har chwa vela akianga kiminga lo om chuan ate thamwang tak zet reilote ya mi sual te lo beya anun na chan tu tlangwal kha aron lut lol mai anun na achana wangin siawin lom thu lo shil ngal mol mola chuti lai takin Yunari ron lutin siawin nena chuan ye chenan amma achan na lama a in liam thuarun soya a hau ta ngal bor mai ye chena chu a office lama a boy hle a secretary nen chuan thil thleng chung chang soi dunin tu thil ti chiang nge niang ti chu sha chu antuma siawin beya to thut po kharwa man lok nge nianga in
a phena chu ruwa man na ten om tak siam tu chu man chu ange ya tumani yu na le songi te chuan voi khat dang siawi bitum le chuan tum ran mai an ruwa man na an kalpui ma in ye chena unau pa ki minga awabi masa zeta ye chena ne na thusil chong tu ra cha in ye chena an siawi chu aveng tha hle ani lo chuan achunga thil thalo tak a thlen tur thu in a vo ki minga chu a che chuak ngal vata ye chena be pom ngalin siawi chu din mun lo om taka a om mek thu washil chu vele an unau chuan siawi om na mun lampanin an tlan chuak ngal chu ti lain siawi chu damdoi in parking lota ye chena driver huanen an lo oma chuan tum lai takin yu na thui shwai ten hua chu na taka soi sa in a in hliam na sa le siawi ti nat an tum le lai tak chuan ki minga aron thleng mana miswal ho churan be ngalin ye chena po aron thleng zui an unau chuan chang kopin yu na meteor de chu zirtir na an pe ve ta hlak mai ani ki minga chu ye chena chunga a thin rim hle a siawi chu thata ka aveng him theidon lovani chuan chu sak a in huam thu a soi ta mau mai chuta ye chena po alo tlom du bik lo thin rim takena chang le ta siawi chu anu puyani to thule chung khat an ni thu chiang takena shil relo te a yunari po aron thleng vele a enga ma in siawi ne na chuan engwangin nge ina yom mai lo ti in a haule ngal ringot maya ma se yi chena lo in rol fatin yunari chungoi turin a shil te chuan siawi ne na chuan boruak azia omde ma chu a ina cheng ri turin a shilani ye chena ina chuan siawin amale ama chu a in bemol mula athil ngai tua te chu soi chuakin nula mel chatak tak an tamlaya alaka ye chenan feelings ane tla chuma ka ti thu a soi nu anu a athu soi chu ye chenan alo shereng ruma chuan valutin me chedang te chu ama aya an mel that lo vek thu a shila ti chuan siawi chu fo atum ni om tak hian avanai siawi po in a fop do ne mo alo ti ve thawa azak boxi mitalo ching ringot a hanmeng le chu khuma yi chena lo mu hil reng chu amu a amaya fop zevin thil dangati san le tani atu ka chuan siawi chu an office building kota nga ne ni om tak hian alo ding thogle khata yu na thui shwai te an ron lang le thuta siawi chu manin adu lo chung ven han lu puya chuti rualin yunari po an kinna ve tho me che pani te chu bongrada khom na hmuna anda ve ve a chu in ruk bo na ruwa man tu chu song ni in abial pa yu na thu pe ka che ania tin ama a siawi lo tran pui to tu tlangwal kha in nam noi ve bok lelama yunan ye chena lo bia in a me che mangai pani te kidna pani thu haron shil andam kho chwa aduani chuan project lian tak an nei tura share tam tak chu akuta hlan turin anor le a ami mangai te himna chu adu berani awangin yu chena po chuan she tak chungin arem ti thu ashila uncle yu na chuin mu puya asom ta ni chuti lain songi le a thri shwai te chuan an mi man te chu tina ta an lo wawa vane khak takin a hun taka ki minga aron lang le hlau mai ate jar gan nen miswal ho chu che theilovin a siam veka chumi nuwa siawin ne na tang chuan uncle yunan songi chu nu cham in kal tlanga diklo taka sum lalu tura a man thu te chu a she chuak ta ni lelama yi chenale apate yuna te chu an in muta a ye chenan apate a ne na chuan chutiang taka poisa tam tham chu engatan em mang tur nge ani azot apate a chuan afa padam lo en kol na tur ni thule a him na tur adu thu asoya ye chenan arwa man na fing tak mai chu sei chuakin apate a chu nu cham in a changa diklo taka poisa alak lu dan te chu pholan saka avo apate yuna chu amale ama police ko ta inpek rmt phot chuan afa pa en kol na zong chu abwai pui ve tur thu ashilani kimingan ame che chan chwa te chu yu chen ne na arun shwaya yuna rin ye chen chunge damlo dil ngal vatin aril ruput mang alo shat swala wangin poyati hle siawile yi chen te an in biak lai chuan kara chang kimingan a unau pa churon fiam le deu kherin siawi aveng thalavani chuan chu saka in huam reng thuarun soi shama chuta yi chen chuan in ring tok zet mai hian chutiang thilat hlen to lo tur thu in ro chang ve sak ti chuan siawi chu a mangai tak zet thu ashila
in nei puya somin siawi po in lom takin alo puma kidnap na in nam noi zong zong te po chu an man fight avek ani